Tuna kan hmuh lai mek hi Jason-a a ni a, rimawi lam ngaina tak mi a ni. Amah chuanin a video tur te chu a inlak mai zel a, chung a video record sa te chu social media lamah te a pho chhuak thin a ni. Tunah hian hmeichhe pakhat chuanin a mithah a buaipui zawh hnuin nan ho kawr hak ang chi a inbel lai chu a lo lang chhunzawm leh nghal a. Jason-a chu a farnu Zoe nen chuan school an kal dun dawn a, a chhan chu an school chawlh hun chhung tur a zawh tawh vang chuan a ni. Jason-a leh Zoe te hi Catholic School-ah an lut dun ve ve a, chu an luhna Catholic School-a Principal chu Rebecca-i a ni. Jason-a te hianin brother mengrum thei deuh an hrawn ve a ngai dawn lo a nih hmel hle a, ka sawi chhan chu Saint John's-a kal thin te chuan kan hre theuh awm e. Rebecca-i chuanin an school-a thawk thar tur nan pakhat chu a hmu chhunzawm leh nghal a, chu an nan thawk thar hming chu Sophia-i a ni. Rebecca-i chuanin an school pumpui te chu a fan kualpui nghal a, Chutih rual chuan Sophia-i leh Jason-a te chu an inhmu a. Sophia-i hi Jason-a te class teacher tur a lo ni reng bawk nghe nghe a ni. School te an fan zawh hnu chuan Rebecca-i chuanin Sophia-i chu a pindan turah chuan a hruai phei ta a. Sophia-i chuanin a pindanah chuan Jason-a music video te chu a laptop-ah chuan a lo en a. Jason-a chu duh ru hlein a laptop te chu an chuk pah zeuh bawk a. Heta tang hian Sophia-i chuanin Jason-a chu a lo hre sa reng tawh a ni tih kan hmu thiam ang a, school-a a thawhna chhan turah pawh chuanin tum fel tak a nei rin ran tawh a ni tih kan hmu thiam mai awm e. A tukah chuan Sophia-i chuanin class chu la tanin Jason-a'n zirlai hmeichhe pakhat Sarah-i a lo be mawlh mawlh lai chu a hmu a. Chu a thil hmuh chuanin Sophia-i chu a ti thinrim hle a, zirlai naupangte thutna zawng zawng te pawh chu a chawn kual sak ta vek a ni. Nan ho tih thin dan angin Sophia-i chuanin zing lam tawngtaina pawh chu a lo hmeih palh hlauh mai a, chuvang chuan Zoe hnenah chuan amah chu tawngtai mai tur chuan a ti ta a. Chutianga an zirtirtu berina a tih tak avang chuanin Zoe chuanin mak pawh a ti zawk hle a ni. Vawikhat chu Jason-a'n Sarah-i a fawp lai tak mai chu Sophia-i chuanin a lo hmu fuh leh pek a. Jason-a'n amah lo hmeichhe dang a lo fawh dawk dawk avang chuan Sophia-i chu a puak keh lo chauh a ni. An pahnih a bulah chuan Sophia-i chu kal hnaiin Sarai hnenah chuan Jason-a hlat a awm tur chuan a hrilh nghal hmak a. Class ban hnu chuan Sophia-i chuanin Jason-a chu a pindan a hmu tur hianin a sawm a. A pindan kawngka te chu kal tha mang lovin a dah a, chumi hnuah a kawr te chu Sophia-i chuanin a thlak nghal a. Jason-a chu a rawn kal ta. Kawngka chu hawng dek dekin Sophia-i inthlak lai chu a enthla ta reng a. Chu thil chu Sophia-i chuanin a tum reng vanga a ti a ni a, Jason-a tisa chakna chawh phur nana a ruahman a ni. Rei vak lovah chuan Jason-a chu Sophia-i hmu ta lem chuang lo chuanin a kal leh ta daih a. Sophia-i chuanin a ruahmanna chu hlawhtling hle a inhriain a nui deuh siai a. A tuk chu kar tawp lo ni tawhin zirlai naupang ho te lam turin an chhung tho chu an rawn kal nak nak hlawm a. Sophia-i chuanin Jason-a leh Sarai te inbe lai bawk chu a hmu fuh leh ta. A thikna thinlung chu chhuan sava awm leh phatin Sophia-i chuanin sister pakhat hnenah chuanin a nute-i a dam that loh thu chu a hrilh a, chumi avanga reilote haw a duh thu a hrilh bawk. Rebecca-i chuanin Sophia-i haw chu a lo phalsak ve mai bawk a. Jason-a chuanin an in chu a lo thleng tawh a, zirna bansan a duh tawh thu leh rimawi lam luh chilh tak tak a duh tawh thu te chu a nu leh pa te hnenah chuan a sawi a. A nu zawk chuanin a fapa chu lo thlawp tha hlein a pa erawh chu a lungawi chiah lo hle thung a. Jason-a chu swimming pool bulah chuan thuin tingtang perh hianin a lo zai hlerh hlerh a. Chutia a zai lai chu Sophia-i chuan ralkhat atang hian lo thlirin a lo ngaithla veng veng a. Chutih lai chuan Jason-a chu Sarai chuanin lo call thutin Sophia-i pawh a thi nasa leh ta phat mai. Sophia-i chu thinrim tak hian Sarai te in lamah chuan kal nghal vatin a pindan chhungah chuan a lut ruah a. Sarai lehkhabu karah chuan drugs a zep ru bawk a ni. A tukah chuan zirlaite bag chu en dikna an nei a. A tum dan ang ngeiin Sarai bag atang chuan drugs chu an man ta ngei mai. Drugs ken luh chu school dan phal lo leh khap bur thil a ni a. Chumi avang chuan Sarai chu school atanga chawlh lei lawk tir a ni a, an thil man avang chuan school hostel pindan zawng zawng te chu an endik chhuak vek a. Jason-a pindanah chuan zu um ruak chu an hmu ve ta ngei bawk. Jason-a hremna thlen hun chu a lo hun ta a. Mahse, Sophia-i chuanin father leh sister te chu lo biain hremna te nau zawk school atanga chhuah tir kher lova hremna pe mai zawk tur chuanin a lo sawipui a. Chumi atan chuan kar tawpah school hung chhung leh pindan chhungte tihfai pui tir zawk turin a hrilh a ni. Jason-a pawh chu Sophia-i lo hrem luih tir vek chu lo niin, an pahniha an awm dun theih dan tur kawng a lo dap ve char char mai hi a lo ni a. Zu um an hmuh tak pawh chu Sophia-i dah ngei a lo ni. Hun kal tawhah let leh zuai ta ila. Sophia-i chu Jason-a zunah chuan a lo uai nasa tawh hle thin hi a lo ni a. Sophia-i chuanin Jason-a'n a music video social media lama a pho chhuah te chu a lo hmu chu lo niin chuta tang chuanin a atchilh bur mai a. Jason-a nun te chu bel chiang hmasa vekin an school luhna tura nan pakhat Sophia-i an lak thar chanchin te chu a chhiar fu ta a. Tichuan sister an lak thar tur chu hmuhin a va that ta a ni. Kar tawp chu a lo thleng leh ta a. Jason-a leh Zoe te chu school tifai tur chuan an awm hnufual ta. Jason-a ten hlauhawm te an then fai lai chuan Sophia-i chuanin rawn pui vein theihtawpin Jason-a rilru hneh tum chuan chet a la zel a. Zanah chuan Jason-a chu a pindan chhungah chuanin ngaihngam takin a muhil siai siai tawh a. Sophia-i chu Jason-a pindan lamah chuan kal zal zalin pindan chhungah chuan a phone chu a kam ta a. Sophia-i chuanin a thuamhnaw inbel lai te chu hlipin Jason-a chu a fawp ta a ni. A tirah chuan Jason-a chuanin a lo duh mai lo va, a chhan chu an zirtirtu a nih bakah nan a nih vang chuan a ni a. Mahse, Sophia-i chuanin a thlem hneh em avang chuan insum zo reng bik lovin an ineng lo ta a. A tukah chuan Jason-a chu lo lang lehin inthiam lohna hlir chuan a khat a, a chhan chu nan hial a lo mutpui vang chuan a ni. Sophia-i chu Jason-a pindanah chuan lo kal lehin tumah an lo awm lo va, khumah Jason-a kawr lo awm te chu chak hmel tak hianin a hnim vawng vawng a. Chutih lai tak chuan Zoe chu pindan chhungah chuan a lo lut ta thut mai. Sophia-i chuanin Zoe chu a thiam lohna awm miah lovah chuan a hau ta zek zawk a. Zoe chuanin Jason-a hnenah chuan a thil tawn chungchang chu a hrilh nghal vek a. Chutianga Zoe-in Jason-a hnenah a lo sawi vel avang chuan Test naah Zoe chu Sophia-in mark tlem te chauh hi a hmuh tir a. A mark hmuh chuanin Zoe chu ṭhawng hlein a lungawi lo viau a, a chhan pawh an class-a mark hmu sang ṭhang a nih vang chuan a ni. Tichuan Zoe chu an class-ah chuan let lehin dawhkana lehkha lo awm chu a hmu a, chu chu an test paper tur a lo ni reng mai. Chutih lai tak chuan Sophia-i chu lo lut chiahin Zoe-in test paper te a lo en lai mek chu a rawn hmu fuh ta a. Chutiang thil te pawh chu Sophia-i lo ruahmanna vek a lo ni a. Sophia-i chuanin test paper chu tum reng vangin leh Zoe-in a hmuh ngeina turin a dawhkan chunga langsar ber turah chuan a lo dah hi a lo ni a. Sophia-i chuanin Zoe chu an principal hnenah chuan a hruai ta. Thil awm dan engkim chu an sawi nghal vek bawk a. Rebecca-i chuanin Zoe chu zirlai fel tak a ni tih a lo hriat avangin a hrem ta lo va. Lehlamah chuan Jason-a khanin a thil lo tih takah khan a inthiam lo em em a, biakin lamah chuan kalin a sual te chu a puang dawn ta a. Chulai hmunah chuan Sophia-i bawk chu lo kal lehin a inthiam lohna tur bawk chu an ti dun leh ta a ni. Ni rei lo te hnuah chuan Sarah-in a in lamah party a huaihawt dawn a, chumi hmanpui tur chuan Jason-a pawh chu a sawm ve bawk a ni. Message a hmuh chuan Jason-a chu party-na hmun lam pan tur chuan a kal ta a. Sophia-i chuanin rang takin a zui ve nghal bawk. Party na hmunah chuan Sarai chuanin Jason-a chu hnaih a lo tum hle a, Jason-a chu a fawp nghal bawk. Mahse an inkiss lai mek chuan Jason-a chuanin Sophia-i nena an hun hman dun lai te chu a ngaihtuah chhuah avangin Sarai-i chet la zel tur pawh chu a lo ti tawp a. Party na hmun chu a chhuahsan nghal bawk a ni. Party na hmun a chhuahsan lai chuan Zubur chu a kut hianin a hum ran bawk a. A thil ken avang chuan police pakhat hianin Jason-a chu a lo ti ding a, man mai chu a tum a ni. Mahse chutih lai tak chuan Sophia-i chu lo inrawlh leh vatin, chumi hnuah chuan Sophia-i chuanin Jason-a chu hotel pakhatah hian a hruai lut ta a. Jason-a chu mutpui leh ngei chu tumin a zai a chhuah leh ta. Mahse Jason chuanin Sophia-i hnenah chuan an thil tih chu a dik loh hulh hual thu a hrilh a. Mahse Sophia-i ve thung erawh chuanin a kianga kumkhua hun hman a duh thu hi a lo hrilh let thung. Sum leh pai thahnem taka neih thu leh an pahniha hlim taka hun an hman dun theih tur thu te chu a hrilh bawk a. Jason-a chuanin Sophia-i tawngkam chhuak te a hriat hnu chuan a mak tihna chu zualin Sophia-i chu a an khum ta vak vak a, a kianga awm a duh loh thu a hrilh bawk. Chumi hnuah chuan Jason-a chu hotel atang chuan a chhuak ta a. Riang takin Jason chu kawng sirah hian a thu a, a pa chu lo lang ve hlawlin a fapa kiangah chuan a rawn thu a. A fapa hnenah chuan rimawi lama rilru pe zawk tur chuanin phalna a rawn pe ta a ni. Jason-a chu a pa thuhrilh chuanin a ti lawm hle a, an pahnih chuanin in lamah chuan an haw dun ta a ni. A tukah chuan car tawp pawh lo zo fel leh tawhin school lut leh tur chuan an inbuatsaih leh sang sang hlawm a. Sophia-i pawh chu Jason-a te inkawtah chuan a car chhungah hian a lo thu ve bawk a. A hma zan lama Jason-a'n a tawngkhum dan vel a ngaihtuah kir chuanin a rilru a na hle. Zoe chuanin Sophia-i inkhalh chhuak lai tur chiah chu a hmu zuai hman a. Zoe chu Sophia-i rinhlelhna in a khat thum tawh a, thil tha lo eng emaw taka thlen leh chu a hlau leh hle a ni. Chuvang chuan Zoe chuanin Sophia-i car number paper Chuvang chuan Zoe chuanin Sophia-i car number chu paper ah hian a ziak kai ta a. Car a number chu internet atanga zawng nghal vatin chu car chu Sophia White tih hminga in register ngei a lo ni a. Chu car chu Sophia-i tak tak ta ngei kha a lo ni bawk. Zoe chuanin Sophia-i tak tak zawk chu a hre chhuak tep tawh tihna a ni. Jason-a chu lo lang lehin a pindanah chuan Sophia-i chu a hma a damdawi lo awm nuaih nen chuan khumah a lo bawk reng chu a hmu ta a. Chu thil avang chuan Jason-a chu mahni inthiam lohna a khatin a hma zanah Sophia-i a lo tawngkhum dan te chu a hre chhuak uai uai a. Theihtawpin Sophia-i mu reng chu kaihharh a han tum a. Chutih lai tak chuan Sophia-i chuanin Jason-a chu a rawn kiss thut a, a lo ti der lek mai hi a lo ni. Jason-a chu Sophia-i chungah chuan thinrim hlein amah chu a report tur thu hi a hrilh ta a. Sophia-i lah chuanin chutianga a ti ngat a nih chuan nan pakhat leh a zirlaite inngaihzawn thu chu a darh chiam dawn a, a hre lo turte thlenga an hriat vek tur thu a hrilh bawk a ni. Chumi avang chuan Jason-a chu inthunun leh hram hramin a lo complain ta a nih chuan a nun zawng zawng pawn a tawrh phah thei a ni tih a hre ve kur si a. Tichuan Sophia-i chuanin pindan chu a chhuahsan a, Jason-a chu a nau Zoe chuanin a rawn bia a. Sophia-i chungchang chu a rawn zawt. Jason-a chuanin a nau hnenah chuan nakinah thil thlen dan engkim a hrilh vek tur thuin a chhang a. Class chhungah chuan tawngtaina lo nei mekin an principal chu classroom chhungah chuan a rawn lut a, Sarai chuanin a rawn zui ve bawk. Sarai chu a thil tih sualah chuan principal in a lo ngaidam tawh chu lo niin an principal pawh chuanin zing lam tawngtaina te chu Sophia-i chuanin a lo hre ngai miah lo a ni tih chu a man thiam thuai a. Sophia-i chu classroom ah chuan lut lehin Jason-a hnenah chuan Sarai chu hlat tur hian a hrilh a. Mahse, Jason chuanin a thusawi te chu a lo ngaihthlak sak duh lo. Chumi avang chuan Sophia-i chu a thinrim hle a. Chumi zanah chuan Sarai chu bual inah a lo inbual mek a. Chutih lai chuan Sophia-i chu lo lut thutin Sarai chu bang chhut nan chuan a hmang ta a, a that chu a ni nghal a ni. Sarai a thah hnu chuan sahbawn rap piala thi ni awm ang takin sahbawn chu chhuatah hian a paih thla zui bawk a. Chutianga a tih chuan miten che sual palh angah an ngai thei dawnin a ring a ni. Zoe chuanin Sarai chu lo zawng ve mekin bual ina Sarai ruang lo let reng chu a hmu ta thut mai a, a phu chiang kher mai. A hlau lutuk chu a au chel chul a, a hnuah police te chu rawn thlengin ruang chu an rawn la a. Mite chuanin Sarai chu chesual palh vanga thi niah chuan an ngai vek a ni. Mahsela Zoe leh Jason te chuanin chutiang thil thlenna chhanah chuan Sophia-i chu an ringhlel hle thung a. Jason-a chuanin Sophia-i hnenah chuan thil thlen dan chu a zawt chiang ta a, mahse Sophia-i chuanin a lo pha nasa kher mai. Jason-a chu a video lo record hmang chuan a vo zui zawm nghal zat bawk a. Kar tawp chawlh chu lo thleng leh tawhin zirlai hote pawh chu in lam pan tumin an haw leh sang sang tawh a. Sophia-i chuanin Rebecca-i hnenah chuan a nute-i chuanin a boral san thu hrilhin a vuina hun hmanpui tur tal a haw a duh thu hi a hrilh a. Sophia-i chhuan lam siam avang chuan Rebecca-i pawh chuanin Sophia-i chu haw tir a phalsak leh ta a ni. Zanah chuan Jason-a leh a chhungte chuanin zanriah an ei chhuak a, Sophia-i pawh chu a rawn kal ve hlawl bawk. Jason-a chuanin Sophia-i lo kal ve ngawt chu a ngai thei lo hle a, Zoe pawh chuanin a rinhlelhna avang chuan Sophia-i chu zawhna tam tak a lo zawt ve bawk a ni. Mahse, Sophia-i chuanin chhanna mumal tak a pe thei lo vek a, a tawngte chu a bah nuaih mai. Chumi hnu phei chuan Zoe rinhlelhna chu a hma aiin a zual zel a. Lehlamah chuan Rebecca-i khanin Sophia-i nutei thihnaah chuan pangpar thawn ve hi a lo tum a, chumi avang chuan damdawiin lam chu a lo be bawk a, chumi avang chuan damdawiin lampang chu a lo bia a. Chutah chiah chuan Rebecca-i pawh chuanin Sophia-in a lo bum reng a ni tih a hre chhuak ve ta a ni. Zoe chuanin a thu hriat chak te hrilh turin a u chu zawhna a lo zawt ve chhen bawk a. Jason-a chuanin Sophia-i nena an inkar thil awm te chu a nau hnenah chuan a hrilh fai ta vek a. Chuta tang phei chuan Sophia-i tak tak a ni lo a ni tih chu an ringhlel zual ta sawt mai. Jason-a chuanin Sophia-i pindana laptop pakhat a hmuh thu chu a nau hnenah chuan a sawi a. A tukah chuan Rebecca-i chuanin Sophia-i chu inbiakna a lo neihpui dawn mek a. Jason-a leh Zoe te chu Sophia-i pindan chhungah chuan an lut ru a. Laptop chhungah chuan Sophia-i tak tak zawk thlalak lo awm teuh chu an hmu chhuak ta. Chu laptop pawh chu Sophia-i tak tak zawk ta ngei kha a lo ni bawk a. Jason-a chuanin laptop dang a hmu chhuak leh a. Chu laptop ve thung erawh chu Sophia-i lema chang ta zawk a ni tih an hmu chhuak leh ta. Jason-a thlalak tam tak chu laptop chhungah chuan an hmu a. Chu laptop atang chuan Sophia-i lemchangnu chu hre chhuakin a hming tak chu Laura Patterson a ni a. An unau chuan laptop chu laiin an chhuak dun ta a. Thudik an hriat chhuah theihna tura finfiah nana hman an tum a ni. Lehlamah chuan Rebecca-i chuanin Sophia-in a dawt a lo sawi tak zawng zawng te chu a lo sawi chhuak leh vek a. Sophia-i chuanin a dawt sawi zo zai te chu thup tumin chhuan lam a han siam ve tak na a, awmzia erawh a nei thui vak lo hle. Sophia-i chu thinrimin khawnvar chuan Rebecca-i chu a chhu thlu nghal tawp a. Rebecca-i pawh chu nikhaw hre lo hian chhuatah chuan a tluk nghal a ni. Jason-a leh Zoe te chuanin an principal Rebecca-i chu an lo zawng mek a, chutih lai tak chuan Sophia-i chu an lam pan hian a rawn kal ve hlawl mai le. Chutah chuan Sophia-i chuanin thudik chu Jason-a te unau chuanin an hre chhuak tawh a ni tih hrethiamin hnung lam atang chuan Zoe chu a chhu nghal pawp a. Mahse Rebecca-i chu lo la thi lovin Sophia-i chu a rawn bei let a. Sophia-i pawh chuanin Rebecca-i chu thah ngei tumin a bei let ve vat a. Chutah tak chuan Jason-a chuanin thil herhna hmang hian Sophia-i chu a rawn vit ta pawp a, Sophia-i chu a thi ta a ni. Sin dawt lehah chuan Jason-a te chhungkua chu an rawn lang a, an fate graduate avang chuan an nu leh pate chu an lo lawm hle. An nu leh pate chuanin thil pek an hlan a, Zoe tan chuan car an pe a, an fapa Jason-a tan ve erawh chuan tingtang an pe thung a. Tichuan an chhungkua chuanin hlimtlang taka hun kharin movie pawhin tawp zai a rel ta a.